thon thu lor khom chung kuate chi bai le vek ule tun tuma hian mi zo ton hriat ngai nom tak tak kan ngai thlale don ani kathil ton mak ziak tu tluang ipa he thil hi keima ton ve nge yani in mak ka ti ema wangin ka hril veng cheu February tha ni somni pasari inrin ni hian keima in kan lova la hal lova me kong sat turin ka kala kar tluana mi noya na thoka in hlofa kani awangin ka tha a tholo ema wangin ka man mo vak lova muang cha nga tho tum kani mai pa ka kazel thel review maya kan lo nei na mun tur hi keima ni ram dai nai te ania kho chunga tangpo in alang chiang em ani kho chunga thom ri wa po hi a hriat thei khop mai lo ka thena chuan man mo vak loin meizuk te siama ka ha chol nuwa meilam sa tur chuan ka in buat sai chawani thing mun ram chang ti ve mai thei tur ani a mun la chu a thel tha khopa ka na tho tur po hu phur om vaka ka hriat lo wang chuan muang changin meikong chu ka sat ta ani thantla phat khopa na ka tho nu chuan meizuk te siamila tuisik in pa in ha chol lok te ang ti ril ruk pa chuan waw chung dai hlim hnuai lam chu ka pan pheita hetia meizuk chol ka nei la hian ka bul loka chuan savate rong nal deuh mai hi mi po hlau lo ang mai hian nai taka chuan a sot zau thina eng sawa nge ni ngai a ming hriat chu soilo ka thut chol na bul loka chuan a vir ve chen mai bok mezial ka zuk zo nu chuan ka na tho chhun zom le turin ka ma bak lam chu ka pan pheile a ka kal tran deuh chi atia chuan ka bul loka sawa om ve reng po chu a sham ve ta hluta a thok bo ve ngal dai bokani na chu ka tho chhun zom le ngal maya rei moi to ka tho nu chuan ka ma bak po atam to lovin meikong sa ngai turang chu a chan ve lai mai ka sa zo ta dera ha cholila meizuk siamila rei lo deuh ka tho le hnuwa ho mai ila a tha ang ti in ka thu chol ngala mezial zuk tuma ka ipte ka handap chuan ka lai tar bak chu ka mu zo ta reng lo mai nichina ka thutna khan ka thlawani don hi ti in ka thowa ka thut cholna chuan ka kir pheile ngala ka va then chuan ka mezial reng ka va mutalo ka hril hai deuh chuan ka thom no hak lai ipte chu ka dap non yel thina ka mu bok silo mai maya ti pa chuan ka hak lai ipte chu ka lepse taringota ka mu zo chuang reng lo mai chu mak ka ti ta viau mai nichin loka na thok tura ka thutna atanga ka tho chua pa khan ka mezial le lai tar chu ka ke kor malam ipte a hian ka aklut ngei si ka kalvel le ka na tho la in ka thlawani ang ti in ka sul hnu lama chuan ka let pheile a ngun taka ka zon phei po chuan ka mu zo ta reng lo maya avamak ve mole o tiril ruchung zel chuan ka kalna hnu ngaya bok khan ka zong kwal le a ka laitar botel ve ta lo chu ka hum reng mai bok ka zon le ngial hnu po chuan ka mu zo ta tat lova khoya chuan ka thlau bo chu ni don mo o tiril ruchung zel chuan ka sul hnu a chuan tumli ngot mai ka zong nona mu tur a om der bok silo ka beidong chuan a hma loka ka meizuk bung pai to chu la le in ka zutangot mai ani zuk bung ti taka ka kham khop po ka zuk ma chuan aral chu ani chil ta der maya meizuk la kham lo tak chung chuan ka na tho ma bak lam chu pan pheile pa chuan na thel tlavel chu ka thailet phei vak ringota ka ma bak chi ka thlen po chuan meizial chu ka mu zo ta tlat lo mai chu ka beidong ta viau mai ka ti ngai na hrelo chuan thui vak lo hi sat le ila ho to mayang ka ti taringot mai ani na chu ka tho chhun zom le ngala tok fang ka tho hnu chuan du to kila ho mai te ang ti in ka na tho chu ka ban san zuya ka ma bak lama chuan kong pa ngai pana chhuat chho anom jok don awangin ka phei ngala ka malam ka hlam khat om vel chau kala kal manang tia chuan ka ma lok thing bula chuan ka mezial bom ngei mai chu ka va muta hlol maya makti tak chungin kala a ka en chian ngial po in ka mezial bom sarang chini ke zi khat pek the na ngei mai chu ni in
ka the dana la chuan ka kut nu nge ni ti la chu ka hre chiang em bok si ma se mei zial ro chu ka ti bola ya zial som vel la om kha zial ni chi hi alo oma mak ka ti khop mai zial chu la chuaka ka en chian ngial po chuan ka fe kal ma loka ka nupui min zial sak ka in ti man mo in a tron po ngak zo lova ke ma tron chop nge mai chu ani ti ka mu in ka hre chiang em mai bok si ka mak ti lu tuk chu ka hoi kwal vel ruai ruaya ka hlau de urum rumin ania ka hriat ni ka in hlo fak thina wangin chulai hmuna chuan cholkar khat lai chu ka kal lo ti la chu ka hre chiang ema ma se ka mei zial bom chumi nia ka pai chuak nge mai chu ani tlat bok si amak ka ti in a ngai na ka hrelo nge mai ngai te po a thalo ruma engtin nge ka mei zial a lai nge ka ti bo chulai hmuna dai chuan alo om thei o ti in ka hoi ringot mai ka hoi kwal vel chuan ni china ka chol laia savatereu te rong moi le nal deuh mai kha ka hmule ta phut mai chu ka phuzok maya ani savala chuan chemi lo hian min lo en kiau mai chu ni in makkati in ka hlauril ruviau maya chutia ama ka hmuani ti a hriat vele chuan sava chuan voi hni lai mai hi ka hlam om vela hla atang hian min thlo huala ram chul chung hian a thlok bo zui ta ani ka meizia chungun taka ka en chian le hnuwa chuan ngai thalo le makti lau ang reng chung chuan ka tran kaya ka zuta wang maya ka meizuk rim le atui dana chuan ka meizial pai lai nge chu ani ti ka hriat chian em rualin tui dang lam riau le thlum deuh veng hian ka hret ta deuh tlat maya karil ru chu anom lo em awangin man mo deuh tak hian kong lam chu ka pan sau bokani kong ka chua chho hnuwa chuan ding mevin meizial chu tui ti tak hian ka zule hlathlata ka meizuk wang chunge ni don ni ka kong kham le taksa sil riau nia ka hriat te chu abo ta dai hian ka hria keima chawa ome ti lo chuan ka hlim phian boxi ka ngai lam chu a thalo ta hiala ka zial zu chak to pheng hian ka ngai bel ani ange ti doni la ni chuan ka hre boxi lo ril ruwa launa om nen ngai thalo le hlim ang reng phian loi si chuan ka ho ta ani heminia ka thil ton hi tun thleng hian ka ngai tu chu apiang in makkati na le thil om dana wang khan ka lung te hi aleng em zel mai loi si te hi danglam riau hian ka hre thina tun hnuwa hian tong le don ta ila ka du teu si lo ka ngai tu let le wang po hian engtin nge ka mei zial ti bo zial som ve lai la om si kha zial ni chau nen khan ka hmalam hlam khat ve lai a hla a fel taka in thlep thathan si khan alo om mai thei la then tu an omem niang ti te le ka sawa mu moi le nal danglam tak mai te kha tun thleng hian kala hmule tami lo te hi angai na ka hrelovin makkala ti em reng mai ani damlai thla ka hmu ziak tu hlute inu judith hau hul kanau pan lai kumsom panga borvel kani lai ni ta in ka hria tlai khat kanu le pa te fe ho chuan thlai tlem an lo hona veng chung in hnai dewa zuar turin min tir chuaka thlasik lai ania tlai lam dar li vel ani to a atlai mel bi rui mai veng chhak lama ka zuara kan veng pitar pakhat pizovi hi an in kota hian thanglam lui korlam hoin ading ka hmuwa an kom chhakte ka zor photanga holama ka zor thlaveang ka ti ani an kom chakte ina ka kal zo ka ho thlapa chuan an ina pengin pizovi chu ka awa atunu hian a fe alo la holo thu min hrila ma se pon fen feng kuthnung sui pa an kom thlang lam a thlek kwal vel kha hei hi ka mitani ti khopa chiang in ka hmuloi si mak ka ti khop mai voi khat chu kan vengin nrgs kan thona a kan thenom pitar dam lo hi ka hmutlat maya ka thian te bula pisang hi adam lo reng kha an ti sia adam to nge moni aron tho chu ave te tlat le ka han ti chuan an hmu ve lo thu le adam lo dan ngai tu in leivung pai na tho na a local an rin lo thu an soi boka ngai that lo na po nei lem lovin na chu kan chhun zom le ta ni kan na thok ho chuan pisang i chu khum beta an thu le
chuna te po then rual tha ten an ompui thu ka hrele sia makkati in ka ham hai vi wani damlai tha an tiang hi ka mu thei ve shim shime moni don ni nikhat chu Sunday in khom ban ania ka chung te chu damlo thi trep kan turin an lenga he damlo hi a hma zan po in then rual tlom ngai then khatin an lo tlai war pui to ani ome a chung te po in alaka be seina an nei sang lo hle a thi hun an ngak ani deuh bermai kanu le pa te an len ta yawang chuan ma nia om reng a in ka thian te pahni bekte ile omitenen tlailama thlan muala lengila kan tia kan leng zuita thlan mual chakram hnuai atang chuan andam lo kan ber chu puan war vaccine chung le tiang sei tak hol chunga na ro zinga aron kal thla ka hmuwa ka en renga min hmu ang po in a om lo a mel kan hmu chiang chu a thim deuh run ni mai hian ka hmuwa ka hlau lu tuk chu ka tre thota ka thian te chuan an hmu ve hau lo ka han soi chuan an ni po chuan an hlau hle a kan tlan che ho ta ani kan in hnuaiah hian room hran nein kamu thina zan khat kamu le tur chu in chung banga tanga ron luang thla ti hriat em hian bangzul deuh hian thi sen hi alo far thla fepa ran thi sen ani theilo ti ka chianga in chung lama tanga ron luan chan tur po kan hrelo bok kanu te ka hril ve ngal boka mak kan ti tlang hle ani kel chal mangman an tiang hi ka nei boka ka zan mu mangte hi atu ka athleng dik fo thin boka he tianga a thlen dik chang hian hreom ka ti thin hle bokani